voin hi June ni khat sang ni som ni panga ani a Siaha khawpui chhunga ru asurna sa wangin leimin te chiatna te engemaw awmlo ti in kan kalkuala hei tuna komna hi meisatla road Vengpui State Vengpui Traffic point aṭanga thlakna Mizofed chhak kha ani a helai hi council hoin kawng an lei zawna lai hmun ani tichuan aṭanga khuan RCC an rem boka chulai bulvel chu amin ani hei amin na sakhop maya helai hi lung lian pui ta tla a hei ti hian konga motor eng chima eng motor ma akal tlang thei lo ani in alom omna pakhat chu in nei letuk a om lova avan nei thlak a chhaka khian in pakhat chu adinga amer chu hei silpolin te an zara poi lian tham chu a khoilo tura ngai la helai hi chu mase asur tam chuan helai po hi a hlo am mai thei bok ani hei a lei tlak dan te hi a ngelo mel rio mai a lei vel te hi mo hei thian khawpuia lung lian deuh deuh te aron lum thla a hei hilai khi traffic point aṭanga ron tlan thlakna ani a chuan video la zelang aṭanga khuan tam deuh mai lei ron tolh thla a hi kan en le dawn ani helai hi RCC an rem na lai chu ani a lung an rem na lai chu a chhak po khi amin na sakhop mai kan zoom ang helai te po hi alo tlang ti te po hlo ama ru asur tam chuan ase amin na lai le khilai in omna vel hi chu a in hlat deuh hlata ri ina chuan khi khilai an lung rem khi ak hi boka khilai a khi ron tla thei ani a hi ta hian leivu na sakhop bai Siaha khawpui chhunga helai hi leimin tamna ber om chhun chu alani a amer chu hmun dang te po alo om mai thei kala hrelo le chung te po chu kanan kal kual zelanga na sakhop mai hai hei ti hian konga ping taka ni
kal thei lo shim shim ani ti hian lung lian pui pui te aron lum thla ti chuan thingkung te atlu boka hei kan hmuang hian a chhaka hian in ading boka mar chu hlo thon am lutuk chu ani ka ring lo amin na sa ang reng thot mai hulai thlang khu meisatla ani to a chuan hei kawng ping ta ka kai pok kal khei lo ani yang tin nge hulang phu kala ka don RCC an rem na lai po helai hi a chhil boka hei aron tol thazel ani omrei ngam chi pon in ka shelo eng tiang are nge min dan don a hriat lova a tho tu chu hau tak ve khop mai don ani hei kalanga ina om lovani aping hian aping mia amai ani hian aṭanga khuan Mizofed ma oma aṭang lama tangin motor ten ron tlana ma se kal thilo wang tuna hanan let le lama tin a chhaka in om te pawh hi zana thin thia mut veng chi ni in ka hrelo tuna lan dan chuan ruah hi alo la sur chau don ni in na langa tun hi chu hei aron tlatran ve chau ni a sur na hi ala rei lowa fur pui kan ma chan don tak tak bok nen ala hlo om chho don in ka hria ti chuan Siaha khawpui chhung po hi lei nget lo tam em em a tun ai ruah sur na sa ni phei chuanin tun ai chiat na sa po hi kan tok lawang ti po a soi thei lawani chu tiang vel chu kan din hmun ani a ka hmu dan ron sei ve ni chu kal ngam chi ani angem an ni lo na samai hei kan rap don chin o ka chapal hi ka phelanga ti hian kan rap don chin ange thu khop me hei ka pil don ka ngal re ka thleng atam lutuk a thu ka ni thu khei ro o kakal chin ang o tilai vel khi athu hop mai he hay akal thấy lâu
akal lui chi lo at phuk ru tu hey kilo te kan kal dungat po helai hi theng to a akal lui thei lo ani in ati ra hi tam lu tu ka kal lui don po ni la a zom a hnuai a palang ke vel te omang ti a zo ma alo la to sang sang dia saka tang po hian lung lian deuh deuh po hei ron tla tur alo oma ruwa sur tam chuanin hei po hi ron tla thei din huna ding atuna hian ta hian lung lian deuh ama hei karap pu lo a hả kal lui lom này hát tiếng về phát tuấn din hmun anh à hey aron na su don to aron su chuan tun ai na ron dan na don to kan tuna hian khila ya khian ron tla tur tam tak om boka khi an hmuang khian hey khila hi lei vung fa kan ya chir tenen ain pol nuai ni chuan thì khilai khi lung lian deuh deuh ta khian alo om boka khilai te pawh khi lo la ta thei dit muna ding boka helai lo pom hun dang te pok an lakal kwal zel tura nga yang o e kan thian pa po kal kai lui don ni tu na hian o asia tang kala huai khop mai kan lo ding la ka ta kal si dang kita disiapkan dulu. Takal thalai dot ni sulai son. Itu nak hian kan thian pa po kal kai do na. Thu rem tak ani. Mal pui theng ni na pil kat mai. Kal chu se omani motor tan chu ni kal ngai nom lo ni sing tan pon kal harsa ni he sakla matang hian lei hi la tol reng mai bok si a hi lung rem thar kha bor khani bok si he ti hian kal kai ve tre pe
đây đang chụp cái cái thân bồn gì Kalau dah turun boleh tak? Kalau pergi mal kucing cina dah engai. Lagi rendah kamu, lagi aku loh. Hey, mình buông hiên hey. Rap sao nó thụ luôn được không? Lên John. Lagi kan lain ni ini tu waktu aku pokok di sini kan cek-cekan tim bay pokok dia. Itu kalau ngai kan mula. Alay, kan dutok po tang. Ikan alaw la min bel ni chuan video dang de kan ron la la nga. Mun dang de po kan kalkual khat don ani. Hey aya poi lian tham kil sang te omem ti te po kan en don ani.